Arla Lawmzuala, Mizo Grammar Society ami kha ka ni e. Tun tumah chuan thu chhum bung chungchang a sawi tur tlem awmin kan hria a. Kan thu sawiah te, kan ziahah te a nih dan tur ni lova chhum bung sawi kim loh, ziah kim loh ang chi kha kan han sawi lawk dawn a ni. Tichuan hei pakhatnaah chuan atangin tih hi thumal kan neih a ni a. Mahse tunlai hian thalai ho zingah a bik takin In tel tawh lova atang tih ringawt a sawi ching kan awm ta a. Engtin an khawi atangin nge lo kal an tia lunglei atang te an ti ringawt a. Khawi atangin nge lo kal vaideng te atang te atangin tih kha in hi a tel loh chuan Mizo tawngkau chheh kha a kim lova a nalh lo ta em em a ni. Ih thumal thenkhat hi chu ih noun thumal thenkhat hi chu a kim kher lo hian lam hi kan nei zauh zauh a entir nan thingsul thliah tur hi thingsul han tih mai te pawh kan nei a kawrte thawveng tih tur kha kawrte ah te pawh kan ti mai a chu chu tiang noun thumal a kan lam kim chiah loh hi a awm zauh zauh a, amaherawh chu hetiang duhthusam ah chuan lam kim ngei tur a ni a, maherawh chu tiang noun thumal kan lam kim loh tam tak hi chuan kan sentence kan Mizo tawngkau chheh kha ih a ti chhe pha vak lo va, a ti nalh loh pha em em lo zawk a ih. A la ngaihna thiam thei deuh hret a, entir nan contribute, contribution te pawh contri kan ti mai a, exercise te pawh exer, exer ka la te pawh kan ti mai a, kha kha chuan ih a full kha duhthusam ni mahsela, A full lo a kan lam pawh khan kan sentence kan Mizo tawng kau chheh kha a ti chheh phah em em lutuk lo va, country te exer te phei chu tawng dang hi a lo ni leh nghal a, chuvang chuan heng ang chi hi chu a pawi dan hi a la nep deuh hlek a. Nichina kan sawi ang chi atangin tih tur atang tih ringawt ang chi kha chu kan tawng kau chheh kan Mizo tawng kau chheh kha ih a ni lo ta hu a ni, a ti pawi ta em em a ni. Tin, mi thenkhat chuan a tang tih pawh ringawt pawh a ni chuang lovin a an hmaih ve leh thung a, tangin tih ringawtin an han ziak a an han sawi ta thin a, chu chu ih chin loh tur a ni. Sim i tum ang u, a tangin emaw a tanga emaw ti zel thin tur a ni. Hei hi emaw tih hi han sawi leh ila, Mizo tawngah chuan thil pahnih pakhat ai tam kan khaikhinin emaw hi pahnih kan mamawh a, Mahse pakhat chauh hman kan ching a, chu chu a dik lo a ni. Entir nan Ruat Kimi emaw Zuali kha lo kal teh se tih ringawt te kan ching a, hei hi Mizo tawngkau chhe dik lo a ni. Tah hian emaw a awm leh ngai ni. Emaw hi pahnih zel kan mamawh a ni. Ruat Kimi emaw Zuali emaw kha lo kal teh se tih tur a ni. Khatiang chi kha rilruah dah ila tha nge. Tomato emaw alu kha rawn lei rawh tih ringawt pawh kha a dik lo a ni. Tomato emaw alu emaw tah hian emaw a ngai a ni. Khatiang zel khan emaw kan hmanna ang chi thil khaikhinna pakhat item khaikhinna ang chi ah hian emaw hi a double zel pahnih a ngai zel a ni tih hi. chhinchhiah tlat ila a tha ang e. Tin, hei hi tunlaiin hman dik loh hi a rawn piang tan lek lek a, hmuh tur a awm zauh zauh tan a, aia emaw aiin emaw hmang lova ai ringawt hmang hi kan awm tan dawnin a lang a, inven a ngai bikin thalai lamah te pawh a kim a, hman hram hram ngaihtuah ila a tha ang e, entirna kan siam thin ang e. Ban elah chuan kei ai ban lian pawh ka cho. Tiang zawng hian kan hmang mai thin a mi tam takin kan hmang tan deuh a, chu chu ban elah chuan kei aia ban lian pawh tah hian a a ngai a ni, aia tih tur ai ringawt ni lovin kha kha ih kan thinlungah la awm reng se pawimawh awm e. Nang te chu kei ai rit daih lawm te pawh an rawn la rawn ti mai thei ni nakinah chuan ih a thalai lamah a bikin nang te chu kei aiin tih tur ai ringawt hi a kim ta lo va chuvang chuan aiin tah hian Nang te chu kei aiin i rit daih alawm tih tur chi kha a ni ta a. Ih aia emaw aiin emaw hman ngei ngei na tura a leh in bel lova ai ringawt a tla hlang a hman tum hi kan awm tan deuh hian a lang a. Umm ai kal tih te kan nei avang hian kan ngaihpawlh nge ni aw tih Ka rilru a awm deuh hlek a, chuvang chuan hei hi a fimkhur a ngai. Eng nge tih hi ziah dan tur kim chang a ni a, marawh chu eng double lova eng nge eng eng nge tih ang deuh tawpa ziah ching hi kan awm bawk a, chu chu hei hi ih a dik lo va, eng nge tih hian a ziah hran thin tur a ni. Tin kan mi thenkhat tihsual then thenkhat ina an tihsual thin pakhat. Pangngai tih tur hi pangngai pa ang zawngin eng double lo hian mi thenkhat chuan an ziak thin a, hetiang a ziah hram hram thin tur hi a ni. Chu chu tawngkau chhe famkim zawk a ni a, hei hi a dik lo a ni. Kha kha chhinchhiah ila tha awm e. Vawiin hi i a double a, double lo a vawiin tih deuh ngawt a ziak kan awm thin a, vawiin tih ang deuh a nih chu a nihna takah chuan hei hi ziah dan tur dik tak a ni a, hei hi ziah dan tur dik lo a ni tih kha hre thar leh bawk ila a tha nge. Em ni tih turah a mi an tih thenkhat chuan an ziah zawm thung a ti te hian an ziak a, a tawngka ah em ni kan ti thlap thlap chiah lo a ni pawn ziak ah chuan tiang a ziah hram hram tur hi a ni chu chu tawngkau chheh dik a ni a, a mi tih hi chu ih a dik lo hrim hrim a ni a kha chhinchhiah ila tha nge. Hei kan sawi sual zing bawk a, kan ziak sual zing bawk a, inkhawmpui khawmpui tih ringawt a lam ching hi kan tam riau a, chuvang chuan inkhawmpui tih tur a ni. Pathian biakina Pathian be turin kan inkhawm a, chumi inkhawm pui tham taka inkhawm suina chu a nih avangin inkhawm pui tih ngei tur a ni. In tih hi a tel ngei ngei a ngai a ni. Khawm pui tih ringawt a lam ching leh zia ching kan tam a, kha kha a dik lo a ni. Hei hi sawi ngai pakhat a awm bawk. Entir nan vantlang inkhawmah te kan ziak thin anga. Pu Chairman leh thian duh tak te kan tia kan duh duh kha kan sawi zawm ta mawp mawp a. Mahse, in address na leh inkohna a nih chuan pakhat ai tam a nih chuan mihringah chuan u u hi kan hmang tel thin a ni. Entirna mi pakhatin kawng sira tlangval lo thu la ho lai kha a ko duh a. Tlangval te va ti ringawt sela a ko a ni tih an hre dawn lo a ni. Tlangval te u u hi pakhat ai tam kan inkohna kan in address na a nih avangin Pu Chairman leh thian duh tak te u u hi a tel a ngai ni Mizo tawng kau chhiah chuan chu chu mi tam takin kan hmang tel ngai mang lova a vantlang inkhawmah thusawitu ten Pu Chairman leh thian duh tak te kan tia kan duh tawk tawp a kan duh duh kan sawi mai thin ang hi Mizo tawng kal hmang a ni ta lo a ni. Chuvang chuan u hi a tel a ngai thin a ni. Entirna hei vantlang inkhawm eng emaw host ang chi te pawn hetiang chi deuh hi lam dik tawk loh hian nei thin a. Ti rawh u han tih tur mipui thutlukna siampuina tura mipui va rawnna emaw va address na ang chi ah hian ti rawh ti rawh hian te mi pahnih inbiakna ang lek hian host tam tak hian tawngkau chhen hmang thin a chu chu a dik lo a ni. Ti ru emaw ti rawh u emaw kha lam dan tur leh tih dan tur a ni. Heng te pawh hi inrinni tih tur hi thenkhat chuan rinni tih tawpa lam ching te pawh hi an awm a, ih a kima lam hram hram tur a ni. Rinni tih ringawt kha chuan awm lui a nei lo. Kar khata ni hming dik tak chu inrinni tih kha a nih avangin rinni tih ringawt thin loh tur a ni. Hei pawh hi amah erawh chu han tih tur hi mi tam tak chuan marawh chu khan han ti mai a, a ziakah phei chuan a full hian ziah hram hram thin tur a ni. Marawh chu han tih kha kan tawngkam a dik kim lo a ni. A khati chin kha a ni leh phawt sela thu chhum bung chungchang kan han sawi fiah leh kan han zir theih te chu ni sela a tha nge.